Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video chuan Philippine movie mu nom le lungkwai tak kumsang ni somni pali kuma tlangzar lolo endakiti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang nu patuak hausa zet alan le emai te po sumlama boilo hle in bazar do chan reng ma se fa an nei the miaw lo wangin naupang ero an ot ve chin le a an chen om ten an fa pate an chua puilai te chu mitla lo chawen an thlir dau mai chen ani heti mek lai hian anin kota chuan chen na tur in nei lo ti sha tak putar pakhat le atupa ni om tak mi panau pangte churon kalin tramel tak hian thilan ron ei hong maya fa ot ve tak emai te no pa chuan anlai nat nga hle bukani zan thleng po in chumi te PUTU chu anin bula chuan omin an mu hil dun hialani tian mu nu phei chuan laina takte alaina tin atuk lama phei chuan ei in turte an zu peta hial mai alandan mai chuan putar lolo le mi panau pang kitte chuan felin an hoi hom dun em maya heiwang hian emai te po in ngaina thuain in chung lama te chuan an hruai lu pha ta hial mai le lolo chuan Rethehin berviau maila kita hi chu chena tur in nei lo naupang dang ti anga seilen tir lo sham hi kadu ve tak zetani asen lain anu le pan an thi santu a apu kani angin harsa takin ti hian ka en kol chhowe sham mani ati nu phei chuan pa jok alan chuan ani chuan kan nu pa hian fa kan nei thei silova kita hi min adoptir maila chatakin kenin kan lo en kolanga tina soma atupa mangai ni om takin lolo po in an do na chu pompuin zangna dom nan angreng dewa an poisa pai pon te po chu du lo ang dewa om der velin aban rang le fu thungani kitala chuan apu lolo chu ngen zui chiamin a chap na samaya lolo po in har sati hle ma se akal san lo thei bok si lawani nima sela heng zong hi lolo te pu tulem chan na le ruwa man na mai anni ti sha takin zanlaya kitachu a thoru ta thom mai le in chunga a mole ken thei thil lu shang te chu khom zui sokin pon lama lo chang ran tu lolo nen chuan an tlan bo zui ta wang mai ni alandan chuan hemi te PUTU hian mi hausa khongai na nga le naupang nei lo te thatna chu sum siam na na mangin an bungrwa le thil hlu an ru khom sa te chu taba ne na hian an challe chin bokani chung manga an sum mu chu nuam sataka chenjui ham zelin amusement park le karaoke lama te an kal dun vel china lolo po in kita chu aphak ang to ka enkol chawe le in mi bum tir chen ti lo phei chu engthil swala ma ai nam hnoi arem ti lo shima mi chatak ni tura cher chu tum ve hle bukin zu le akai hnoi dang te po ati arem ti ve ngai lo bur bukani mi an bum zo hlim an moni tre to lai chuan hotela te chengin an phak ang to ka an khosanuam chin fu a poisa an tla cham don ta mo tia ero bum tur dang zong le in chanpo anin semfel fai chin viau mai in chunga changa thil hluruk chwa chu kita na ani lain an mi bum tur te in thli thlai vel ero lolo na ani ve thung chin lolo chuan an target tur te chu uluk mangkhenga chui masate te in tu nge cheng ti te engti khuna nge inan chwa sana an ho khom le chin ti sha chian chu anna pui ber ni ma se apoi mo ber ero an target tur te chu mi house tak le nau pangai na tak an ni turani a nau pang omlo na in phei chu du thu sam ani bok uluk taka lolo an azir chian nu in zana chuan in nei tu te ho hun om vela an ti dan chin ngai te in an PUTU chuan anin kot lama chuan rian mel tak hian an lo chule bur to a karlova an target nu po in leinat PUTU le in a in chunga chuan a shwai lut le ta sanjoy hi nula hlotling tak assistant le a driver tenen chawa khosa ani a room ruak tam tak ane wangin lolo te PUTU chu a hnena cheng ve turin a som boka chumai ba ka kita chu sikul akal ve du sakin engkim ka choi sak vek mayang ti in ain huam hlebok
achan nia langpo ama sanjai ngei po hi fasha Retheih takachanga heng hun tong chho hi ni in ama anga van nei na atong buak ve theinan kita chu chanpuya tuam hlom adu tak zet ni in alang bokani kita chuan zirna chale enkol na cha dong se duril ru ve tho lo po sanjai offer pek chuan angai tuana tikal thui hle in nuchia hlen mai te po chu adu ril ruwe ut thauna a zana ero sanjai churokin antlan che chuak le ta thowani sanjai la chuan lo muru rangin alung nu takzet lo po in thiam lo tak chunga ena kalyam bak ti thei anei le chuang lo anti dan ngai te in lo te PUTU po in sanjai thil hlu an shal na poisa te chu nuam sataka chen dun le in hotela te chuan an thleng dun le ta chan mai kita thil chalo tak ati tir chin wanga in thiam bik cha silo lo zurui po in soi thiam tumna sa hle in kan thil ti chin hi thil swal po ani lo ti in an soi thiam ve na samai heti lai hian arwal pui ti anga zirna dong ve chak kita chu alai na ru ve chin tho boxi ani kitan school kalve achak thua soi chang ta chuan skula engma tak kan zir ngai lo kholai o mai po in skula an zir tir ang te chu azir ve thei vek school kal na zong te hi an smartin an hlotling vek chuang lo ati bui china chuti lain aril ru chung ril ero in thiam lo na hli rin akha thung chin ani ni khat chu lo po in ati dan ngai te in kita chu parka nu che in an target le tur chu zongin athok chuak le a in chazet mai chu uluk taka athli thlai le nu in kita lam turin parka chuan alet le a mase kita chu a mu zo mai ta haulo Retheih azon hu chuan elementary school gate kota kita loading lai chu mu in ziak le chiar thiam chu achak ve hle ani ti alan ringa wangin chu thil thleng chuan lo ngai to na po article thui pha hle ani chu thil thleng chuan lo ngai to na po article thui pha hle ani hemi nu hian ge in kop te chuan kita chu adopt du le in lo chu anin dor pui le ta a ati chin dan ang thovin lo po in an som na chu pomin poisa tam tham zet omna an envelope pek te po chu lom takin adong le chun to chuti lain zan laia an PUTUa tlan bo an tum lai chu phok ni ta si in man hlawa chak taka an tlan chiat na lama chuan kita chu motorin ala sut pha zuya damdo ina kalpui ngai hia la omin ngai tom em ero anilo hlau thungani gei pani te la chuan lo chu an khum zui chamin kita chu an hne na om hlen tir tura anti baka kan thui oilo chuan police kan kawani mai anti mak bok hei wang hian ril runa tak chungin lo po in thiar filim san mai chu atum ta a nima sila akal la tak ma in damdo ina changa ron tlan chuak thei sham kita chuan ron mu manin an pani chuan anin ngana hotel lampanin an kal dun le ta zo kani lo chuan tuipui kama ka shwayang che te ti in athu soi chuan tuipui kama kalchak tak kita po ati hlim ngei mai atiam ange yin lo po in kita chu chol mangin tuipui kam nuam tak lama chuan shwayin nitlawan voin hun nuam le hlim om takan mangduna kita la chuan lem chani thiam ro puisia acting lama te hian kalla itifu unga tangti in lo chuan shilvela anila chuan in soi thei takin mana chuan ka changve to alom ma se script by hat hi ka har satlu tuka min roi du talawalom ma se poi ka tilo film vela lemchan ai chuan nun tak taka lemchan hi a lok zok tin chang vela hemi nu hian ziak le chiar pola thiam lo kita chu lo chuan le khabu te chiar sakin reilo te nuwa chuan kita po tui takin amu hil zui ve maya heta chia hian lo chuan a hun kal to ruile chong takanun a man chin lai hun chu ngai to kirin khati hun lai khan lo chu chena tur in po nei lo kholaya wak waya rui thereng chin ani a abei dong lutukin ama nun na lak atum lai chuan bollo boma tangin naute tap riasia chu naute chu tuna kita hi ani bokani omzia chu kita hi lo tu pa dik tak ni lovin anaute charmai mai ti na ni chu nima sila lo chuan aphak ang to ka duat le mangai takin enkol selian chawa kita tan chuan tho shele ti she po ane ngai lo
anei chun ani miao wangin kita chu atana mihlu le poimo ber aron ni chautare ngani an chol mang an le nu chuan target har nei le in leman chang PUTU le don ta irma le driel te nu pa hi cancer wanga an fapachan lim hlol te ni in kita mela chuan an fapathita mel an mutlat wangin kita chu fa atana la ka thatak enkol an du ta ani kan fa tak tak angin kan enkolanga kan fathita ayo tu ang ringota en lovin chatakin kan enkol selia nang manen po inin tension kherangai lo heta kan bulai cheng ve du lawani po in itupa hi idu du huna iron tlo in iron mutheyang anti nu phei chuan kitatana achaber du sak veru reng tho lolo ril ru chu abwale tanak maile juel te no pa chu tuak dang ti ang lo takin an fel mai ba ka an sa khomi hle ani ti te a mu nu phei chuan adam chunga thutluk na harber chu siam atum phata ani zanlaya chuan kita chu angai te bokin thil hlu nen aron chuak rule tu ta mase lolo chuan lotlan chiat pui to lovin khaina khan cheng hlen to jok mai ro itana cha I himin I hlim zokang school te ikal theidona ti in ngai damdil mol chungin akal san ta dai maile lolo angai kita chu lung chetakin atap zui twara lolo po in kalsan chu harsa ative tak zet masenakin zela atana thazok tur ani ti sha in Mittui nen kita chu ain thiar film san luita thowani lolo angai reng hun mangta kita chuan achung ko thar chu nuam tina pakhat ma nei lovin zan khat phei chu in chwa san tumin lolo zongin bungrwa an shal dun chinna tabua dora te chuan avakala mase lolo chuan atlo ngai to big box silo wangin tabu po in achin chu alo she big mai silo kum enge mo zat liam nuwa chuan juela te nu pakara selian ta kita po tlangwal felle hlotling takni to in anu le pathar te chuan an duata an mangai em wangin a hlim po a hlim biau mai nima sela lolo ero theinghil ni nei ngai lovin azong ru ve reng chin ani nikhat chu tuk chuan an eidon lain damdo in lama changa koldong thutin tunge lo kol ti po kar lawan shingal kita po damdo ina chuan man mo takakal ngalin ICU room chunga na takalo mureng lolo mel amu chuan in sum har atingei mai relo te nuwa chuan lolo po ron harve in loma wanga Mittui tla zoi chungin kumtam tak nuwa anin mu PUTU le theita ani kita chuan tar chak to lo tak lolo chu tun ma a an bungro ru khom sa te an shal chinna tabu dora chuan shwayin hemi nu hian an kalfo chinna karaoke na hmuna te chuan kal le in hlim taka an zai dun lai chuan amu hil lenta ani ti sha takin lolo zai chu aron top ta mak maile kita chuan a prank emo ti man ukin lolo chu aboral fil der to ani ti asya thiam nu phei chuan in sum har atitak zet lolo ruang lak chuani lain kita chuan lolo bek chu hai sakin a thalak hlirin alo la khat zui omzia chu khang hun chung zong khan lolo chuan kita chu a thla thlam ngai reng lova a mu lo turin abul naya alo om ve reng chin ani a mu theya in lar adu lo chan po aril ru ati phok lek mai mayang tia hla uwang ni in a chung ko thar te a chuan aril ru zong pe in chatakin omse adu sakwangin ril ru na le shiom ti tak chungin alo in la sang mai chin ani ti asya chuan zong te po chu kitatan chuan alung chiat na ti zwal tu mai an chang zota ani ole engponi se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video top thlenga minlo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha Mittui le vek ule